Awle hei bluetooth mic thar ka lei a a ring tha khawp mai a mar chu aw a ri hi lo chher tlat mai a hei ahh record quality lo tha lo khawp mai a eng a dah tawp ang a khawih che lo in ih a tu leh noise canceller vel te kan on mai dawn nia a ni sela impact mark three a rawn thleng a. Ahh hei room chhung te pawh a tlan tho vangin tukverh vel ka khar vek a khawk deuh mai thei a eng pawh ni se a thiam mai ang a a nuam sam lo khawp mai a tunah hian mark three hi nuai hnih leh singli sanga an ti tawh a nuai hnih singli in ka la pe char char thei nia aw chuan lo order char char ula. An zawrhna ai midang zawrhna ai tlawm in a la thei a ni. A la hawng bik lo a rawn thleng pawh hi a chiang a. Chuan Mark three aia Mark four ka duh na chhan a awm a, chutiang chiin Mark four aia Mark three ka duh na chhan a awm bawk a, chu te pawh chu tlem kan sawi tel dawn nia unbox pah hian maw. Na tel a magazine a tel a. Ama ka ta ho ah kha chuan tah hianin buffalo hi ka siam chawp a em em mai a an chhin ang a a chhinah hianin a lian a rawn hei pawh a tel a chuanin pensioner hi a rawn fawp zel tawh em tih a ho leh hianin an enchhin hmanah ka ta ho ang kha chu thawm lem lo a a thawm lem lo a hmanah chuan hei barrel a ti lai a. A hnunga a lo lawk nasa chu a rawn keng tel sa ta a. 177 hianin 600 millimeter a rawn hmang a, fak a mil sa em em a. Air hi a rawk sang takin a rawn thleng thin a, chuan India hian a thenah chuanin Restrict put pound kan nih ve vang hianin under 15 put pound tur nih ve vang hianin thenah chuanin an chah luh dawn hianin hemi tata pawh hi ber hle chi te rawn hmang thin a, thenah chuan a pangngai te pawh rawn thleng tho a, chuan UK te pawh engkim sub chhuak put a nih vangin company a rawn ti a, India pawh hi under 15 put pound nih vang hianin an awm ve thin a. Indonesia dar rawn fight te pawh India version an tih loh chin kha maw tih deuh kha a ni mai a. Aircraft te pawh rawn khar vek a, airport ruak vekin a awm a. Tha khawp mai. YPCC an hmang a, thu thu chu lah khanin rawn hmang ta a. Aw ni zawk khawp mai a. Nuai leh singin ka la pe thei ni aw. Chuan aw an unbox a han sawi a han tih tur a ta a chuan ma tu te ai khan hei tawh ta hei cycle hi awlsam phah em em ta dinglam leh vei lamah a thei a kan hria a aw tinah A tunu video te pawh siam tum tawh ila tha. Chuan hei in kan khawih ve leh a, kan buai ve deuh hlek a tlem. Video hi rawn siam vak pawh ka tum lo a, amah chu a kawmpa han tih vel han rilru rawn lang thut a. Mark three hi Mark four ai ber chhan ka nia, a bikin power hniam leh one seven ah te chuan hei hi stock kap thei nghal a ni a, 13 grade te 16 te 18 20 grade te khan ngei em a, amah chu tur te thiam ve vek a ngai a. Mark four ho ah chuanin 124 piece a rawn keng a, Palestine an pick tur a nia. Chu chu keini ang Mizoram ah te barrel thar nei a tak em na ramah phei chuan hun sipai hmang tam phei chuan thil tha zawk a. He mark hi hi nei tawh sa tan chuan mark four hi vel bul em tih hi a awm thin a, chuan tur ka ti lem lo a. Point ang vek a hianin cc hi 72 ni lo 75 a rawn ni ve tawh a ni mai a. Chu bak hi chu hemi a trigger hi chhe te in ih match match trigger ho ang khanin adjust thei hmel hle khan tia heng pawh hi tha tawk a ina chuan a chung tawk thei tih vel khan a chung tawk thei ho kha chu thar ban ho hetia tawi te te ai vel hnai te te ngai chi maw ho chi staff a rawn siam kha a ni ta backbone te kha hmang duh tan te chuan a mil thei a mil chuang lo va tho tho ngai a thla leh tho tho ngai a. Vang chuanin airport a chuanin caliber lianah chuan power tlemin a rawn nei sang vek thei dawn a, amah te keini Mizoram angah chuanin internet ah chuan chu caliber ah stock te pawh a lo hmang tel a, 21 grain emaw 22 grain 23 grain vel kan hmang tho tho ta, power sang deuh kha kan rawn hmuh chuang lo a, 40 grain te kha kan hmang a, chutah te khanin Machine khat teuh kap thei kan duh chuang lo, chuvang chuan power sang over tak duh leh chuang lo ta. Kha kha chu kan thu ni se la maw? Amah chu ni takah chuan a tul lem lo ni. Mark Apex in pek hi Mark one nih tan Mark two upgrade hi a phu em tih chuan Mark one to Mark two chu phu teh reng mai a inthlau duh. A ni leh Mark two chu Mark three kan tih chuanin a performance ah chuan a tul na ka hre lo a, amaherawhchu hetiang nana power sang leh zel duh tan chuanin a tha a, tin a cooling system te a awlsam tawh zawk a, identity a hel pek teuh ngai te kha tin awlsam deuh tunin a theih tawh ta. Tin regulator pahnih tih vel te hi chu mark one ah pawh khan hma tak khan a buah thin tawh a, altair te rupa te khan an siam daih tawh ta. Chuan hemi 16 hun step tih te pawh hi mark one atanga an hmuh an siam a, tunge maw ni aw mark one hi website pawh a nei reng thin a, chuan fx in a vuah tura fx ho nena deal an neih hnu khanin ama company bik kha ti tawp a fx in zawm ta maw hemi vang khanin ani chuan ti tawp ta a teh vel kha a ni ta a danglam let leh vak lem lo a ni. Performance ah pawh ni se a tun thiam thiam a ni mai. Chutiangin mark thin in tawh sa tan mark four a blend tu lem a ni chuan a tun lak phei chu a awm lo a, amah chu pawisa nei tan chuan pawisa chu a awm leh chuang miah lo a. Chu va tu tu ni se amah chu sawi ang khan performance ah chuan engmah dang lo mark thin nei tawh tan phei chuan mark four ah hian tun lam lem lo. Chhan chu CC hi Venom hi a rawn lan belh a ti a ni mai a, a trigger ah te nuam deuh a tin an regulator kha tlem a rawn chhan tlat a maw hemi tih loh ah phei chuanin engmah a danglam lo a ni tin hei hemi pin pawh pilot pawh a tih theih te awlsam phah deuh tih vel nia chuan hemi trigger advance te hi hemi zat pawn ngai kual lo hian he plug tia tih vel kha a ni mai a an performance ah ngawr chuan engmah danglam lem lo a chuvang chuanin. A nei tawh sa tan kha chuanin upgrade kher kher kha tul lem lo va. Nakinah a han pain kan tum hunah video kan siam dawn nia. Chuan tun sai kan dang a, suiah khan mi in tunah hian nuaih hnih leh sawmli sang khan an zuar tawh a, nuaih hnih sikmin ber a pe thei a, mi in biak thiam viau phei chuan ai tlawm pawh a theih mai thei nia. A engpawh ni se hemi bikah chuan kan duh tawk ang a, pawisa te harsa em a kan nei ve ngam tawh si lo keini chuan. Hian an that theih nan min rawn dawr char char dawn nia tin silai te pawh mai lo ang chi ten a react ang chi te pawh thil ang pawh ka chah char char thei ni aw midang ai tlawm hret hret pawn ka pe zel thei nia chuan hei bik chu ni tawh lawk ang.